Clear tu zong zong te in zavain chibai ka buk veka chau tun tuma chuan Thai series hmuhnawm tak mai tun hnai loka anti chua Enigma ti chu Mizo tonga recap thirna hun kan hmang haule don ani video hi in hmuhnawm ti zong ani chuan khongain like le share kha minauti sakve ngei don nia tin insiat ta na ka du chu video hi kan ta ani lo ti chu insiat sa ania chu wang chuan copyright hi atam thei em maya video koron ti chu athen ta hi video kal lai anga karon ti chuak theilawani pon min lo sha thiamanga a chan chu anei tu lampang te hi an fir thina video toy te kan upload po khan copyright hi anon claim zel thina ni ti kha min lo shiat sak turin ka ngen chewani film intran tira chuan mei chazir line up pang pani te chu inchunga chuan launch havin a hmun an then chuan an rak chel chula an hmun biru omna lama kal chu an lo tum me kani chuta inchung sanga chuan ban phara aw velin moyan ti zia te chu an soi cham chia zirlai mei che pakhat chuan camera king tu jok nena alim zia entir tur chu mu to tur hian angena achian nu nena chuan alim zia chu za pui lawa chuang le jok turin afuya ti hian asoyani enge ka ngai tu ber po hi kain thathiam theilo dik tak chuan keima hi kain thathiam lo jok ma kashing nun hi thang pakhata tang ang tlat in shiat na hi kanei reng zel maya dar thalang bom anga film takle langtang tho ang box ya tang tlat ang mai hian ka in ngai thin kan lo upave zela kan lo puitlengin malam kan pan ve zel bokanga a chan chu kan mitina a hmu thilke them te takte te wang po hian ma se hetiang thil hi puiting hau te hian min shil ngai lo reng ma se makati deuh chu mi tu ma hian an lo chik ngai lo a ma chuan chu midang te pona min lo shil lo na chan po ani mai theya chu thil khi hnuaya chuan eng thil chia nge in thup omang le zirlai pakhat chuan pencil zoom na ahman lai chuan akut chu tipem palin a thi chu a chuak du hle maya zirtir tu nu chuan wan ru thai kha ikuta thiania ti hlau thon mel ta khian alo soya wan ri thai chu loading chuakin a thohuam huama an zirtir tu nu a ma ding chu a pencil mang ngei chuan a vit ta sia mai ani ti hian lo soi chun zom de in dik tak chuan chu khi hnuaya chuan enge om mi tu ma ina ti hian alo soi chun zom le a dik tak chuan chu khi hnuaya chuan enge om mi tu ma ina an hmu theilo chu alo om rengem me niang ma se chu ka sheu lo omin bangai viau lo ma sila a chung om chu enge ni ka chak reng thawani ka hlawem ni e ka hlawve thau mai a chan chu lo om le shiat ngai lo thil ania ka hlaw tur ani reng ani chu chuan kalungphu atirang tak zet bok ti in asuya school lam chu ron lang la in auditorium ma chuan principal chuan anzirde tunu chunga thil theng chu ngai to lutuk lo turin alo shila chu ba ka zirtir tu ku thak tu wan ru thai chu an school chua san tur an ti ngal thu tele wan ru thai chuan ril ru lama boy na anaya wanga en kol na a hmu wat angai tur thu te alo soya chutia principal in thu apon mek lai chuan zirlai no pangte chuan an phone a hian video hi an dong hloma chu wan ru thai in miss jerry ni a pencil manga avid live video chu alo ni a message sa chuan wan ru thai chu rap thak an ti thule an rap le thu te an lo soi khom nak hloma wan ru thai chu an skula po athiam thei ber ni thin ni in damdoin ati boita ka wanga cheta mai ani thu te po an lo soi khom nak bokani grade 12 class 1 chung chu aron langa zirlai pakhat fai chuan do kana thisen omle poi khoina hnu ma lo om chu thla te alo lakwala chutia do kan chunga thleng om choison atum lai tak chuan thil rek hi asia do kan hnuai chung chu an dap vela chuta phuzukin akut chu apem pha ta hlau mai zirtir tu pakhat chuan ron awin engia ti chu aron zota fai chuan wanita na materials vel turakalani thu in alo changani zirtir tu pa chuan fai kut pemte chu en sakin a boy puya fai ne na chuan ichianu thilak chu assembly a omlo phana tur khop hiala poimo aniang mo ti in azota chuta fai chuan o tia changin infirmary lamakal mai chu atuma zirtir tu pa chuan thil mak danglam deuh big riau mu anei le nei lote azot bok chuti lai tak chuan Mr. Ajin chu anron kawa akal ma chuan fai hne na
infirmary lama kalkher angai don lo thule akut chu fai takin silfai ngot se atok thu shilin achwa san zui ngala Mr. Ajin kalhnu chuan fai chuan akut liam chu en le in pem reng alo to lawani ti chu amua makti takin akut chu athek kwala ni Mr. Ajin chuan fai te class a chuan lutin an Miss Jerini ai kalri turani thute alo soya a class lak masak berna chuan che boin atal boina sakher mai chu zirlai no pang ho chuan lo lom hle in thate an lo lak ruk sak char boka zirlai an zir tan don chuan Ajin chuan ano pang tena athu soi an beng khon lawani ti hriat taka phone an khoi lai a mu chuan zirlai me chapakhat chu din tirin nervous system chuan engtiangin nge na a tho chu azota a kashelo ti in zirlai pakhat chuan a chang Ajin chuan class a ril ru in pek lau thin wangani kha ti in zirlai bu chunga chuan lu mai a han tum to a ma se chunu chuan kathiam lo katilawa izon omzia kashelo kati na mai ni kha ti in an zirlai bu mi chu dik angreng tak mai hiana soi zeya Ajin a jok po chuan angai na shelo tak chuan lo thli reng ringot mai ani anua Ajin chuan he chapter hi inzirti tu masa khan lo en pui man to chewem ni tia azo chuan chu zirlai chuan en pui la lave ma se kan school ang te hi chuan zona har tak hi min zan ching ve shima final exam ma zona chuak te la har den muchia the boxi adan pa ngai ai de hian de khar thina chiang taka kan soidu chumo school dang zirlai ai ma hian kan school mi te hi kan fing jok de ania chu wang chuan hemi chapter b khi chu kan de maila appointment mi alawang ma se lungai mi asu he school hian kan hmalam huna grade tha kan mu poi mo zia hi an tha chiang ti kan shebel ne hle ani ti in asoya Ajin chuan diktak chuan mishing te in ni ve na in thil tia hian za somnga chau ang in hudor ani achan chu he school hianin engthila ma zirlai ti athlop ngai lawa zirna lam ti lawa chuan club a lawa thiam thil le tuizong po nei vak ngai na a lo tan in pakhata khungshan ang mai in ni a he tiang hi chuan graduate nan mark tam takin score ngeang ti karing ma se in social skill ero chu 0 chawani ang zero immunity chu engma lo mai ania a lo via wang chu tiang chu nireng se in du don em ni ti in azota chu ti lai tak chuan zirlai pakhat chuan Ajin ki korzi par chu ain zi lo thulo shilin Ajin chuan zak takin azip chawhngal wata no pang ho po chu an nui dur bok fai chu anu nen hian loin be mekin chanchin an loin shil tona anu chuan boi tinge io chu awan chau mel em va tia azo te chuan fai chuan engkim ma that thule ngai tu oma aum lo thu chu anu hnena chuan ashila zirlai pakhat chuan a hmai chu lo phi borin a thabar mel hle a chutia dar thlanga ain en renglai chuan tu em mel chu dar thlang kia hin aron lang thut maya chunu chu a phuchiang na sakher mai chutia lau thabar taka aw mek lai chuan lai te chu lo eng phezuk zukin ami zia chu aron dang ta thut maya lam tur ang dewa in tin tu in akut te chu an phar kwala chunu chu tui che na hmuna hian bra le ke korte chau ha in alo oma a hnu loka aban chu phar kangin tuya chuan ata thla a atuka chuan school classroom chunga fai le achian te chu an ron langa achian te chuan fai hnena chuan nizan lama thil theng asiat vele velo chu alo zota fai chuan enge thenga invan phurmel em ve tia alo zo chuan engtin nge kan phulo theite lulang ni ti in an thil hriat te chu an soita a class for me zirlai meti an ti mai chu a hma zan lama tuitla an chhar thu chu an soita a nizan dariat borvela shia ani thule an security guard zan duty kal kualina hmu chua thu te chu an soi bokani a thianu pakhat le chuan mati dokana an zirtir tu tena an indik na camera income ru an hmu thu chu an lo soi ve boka an school a chuan mi hur her tak an om nge ya an rin thu te an soi tel bokani classroom pona chuan fai chuan kha homi chu lo changin an zirtir tu te chu anelani chuan an om na hmuna atana thilpai mo tak zon sak tur hian angena ka hom chuan mat chungchang wangem ni ati chuan fai chu alo bung ngata amani khan fai chuan mati Mr. Ajina ruma alut lai chu alo mu chulo ni in chumi awang chuan zirtir tu te thut chol na pin dan chunga lut ro turin ka homi chu adu ani
ma se khau homi chuan lo du lovin a thian nu ngen na chu alo hnial fi thla thaka zana chuan fai chu an school chunga chuan ama ngei chu lut ru in zirtir tu te thut hadam na bin dan chunga chuan security guard shed dau chuan an lut ru a dokan le po do chunga chuan engthil emot tak hi azong gwala chuti lai tak chuan an zirtir tu pa ajina chongre chu a sheta a ajina pindan chunga aron lu chuan fai chu dokan phena hian abirua chua tuma ain tin tu lai tak chuan ajina kor hlip lai chu mu in a thu thale wata Mr. Ajina chetalai te chu a en renga ma se a hnure vak lova a han tho chua chuan Ajina reng chu a hmuta hau lova a chuak lai kha a hmu bok si lova mak chu ati ang reng hleni pon lama a chua hnu chuan a hnung lama tangin an security guard pa chuan aron khoi thut chu an phudun chiang khermai fai chuan eng tin emo chuan lam siam kwalin a in soi fi hlim thei ta hlova school veng tu chuan local ro gate om na thleng kalo thang che helai hmun hi zana chuan omreng nan achi vak lo thil pa ngai lo tak tak thleng hriat tur hi om le thina a thu shimin thil ton te inayem tu no pang in leiber hian nge chet lo la thin ni tia soi chuan fai chuan no pang a tuna no pang o lo chuak kha ishem ni tina zota school veng tu chuan engei se omzia tina zota fai chuan no pang tong thom ka shi ani chuan no pang om thadu lo te chu thunun na andong ngei turani tina soya tin ashila school veng tu pa chu khu ngal bor borin no pang o ngei mai chuan nong ma hi no pang om thadu lo chu ini em ni a tin aron zot ta char maya no pang om thadu lo te chu engtenga ti thin tur nge an ni ti te chu tu emo hi azot bok a hnuwa chuan o ni take no pang om thadu lo te chu ngil taka din tirin an kut an kwang ku anga chuanin adang le chu vuak an tuar ngei bok turani tiin amma le ama chu alua ain vota ngek maya thi hiala chuak ta bok fai chuan hlau takin an school veng tu om dan chu alo thi ringota thi hnuang in school veng tu chuan nangma hi no pang om thodu lo chu ini tiro tina zota fai chu man mo takin atlan chuak ngal dai bok school veng tu pa chuan ronzong zelin khoya nge tan chu ituma tin ron pan nai zela no pang om thadu lo te chu zirtina pek ngei turani thu a soitel bok a hnuwa chuan in phain school ga chuan fai chu atiang ken chuan hlap thlua fighter mit chu avothanok bok ga chu tong chuak le in kamanta che tlan chiati thil sual takani asin tia soin alam kwal vela chuta fai chuan kuchui meu hian ama chu ngai dama voto lo sham tur chuan angena ga chuanin no pang om thadu lo te chu thunun na andong ngei don tia soin aban avai kan lai tak chuan ading chata akia chuan thling tu alo nei chuni in chu chuan aron hnuk thlua apot son ta dei mai chupa chuan a hnunga chuan ron thamin gatin avai chuan alo omsan le man deya ga chu ding chuak le in nang po hi no pang om thadu lo chu ini ve em ni tu chiang nge ini ti in no pang orol ngei mai chuan ala zot renga chumi chuan athir kwal chu vai vir zelin gad lam chu aron pan naya fai chuan anin sual lai chu alo en reng mai ma se ama lo chan tu chu tunge ani a she thei mai lova a chan po a mel tak mu thei lova engina aron chun khal thin wang ani chuta ani chuan gad mita chuan kom sakin a thom chu are tamaka fai lama akut ada phemek lai chuan fai chu amumang ramatang chuan a har chuak lol boka anu nen chuan in bele in a film en vela changa amang phan mai ani arin thu te anu chuan ashila ma se fai chuan a thil ton tak te chu mumang mai nilawa atak tak ang nia ngai na lian takani thu asoyani fai chuan school ate chuan an veng tu pa chu a en du riau maya amumanga a thil ton chuan aril ru zong chu alua khat ne hle ani boina thenna hmun ni a hriat an school tu ala te chuan kal kwal velin thla te chu ala kwal boka chuti lai tak chuan ajina chuan a bucket khai lai chu ron thavin fai chuan a khum ta chat maya ajin chu in thiam lovin le fai ati bal fe kawang chuan a boina chi ai hle a fai chuan ni zana nangmang deuh mai ton kanaya ma se ama mi zia le imi zia chu a in person hlak ti na soya chuta ajin chu fai thil soidan velawang chuan a lai chhle bok ajina pindan lama chuan in zui thavin fai chuan ajina chu tuna chuan ilem chan te ka du tok to ro mi tu ma dang anom ve to lo hi
tuna chuan thil thleng te kha atak nge ni ti ka hre chiang khop mai atia ajin chuan engchung chang nge mo isoile ka hre thiam ho lavania ati chuan fai chuan ni zana mi pakhat ka hmu tia ka soipa kha nangma nge hi ini chuan ka hriat le chu he skula hian thil mak tak tak thleng a om thin ti hi chu thil ti tu chu nangma nge hi ini ati tamaya ajin chuan fa ingai tuana mai mai ani ka vering ve ati chuan fai chuan ka ngai tuana mai mai mo ti hian mani le mani ka in thil thin ati ra chuan ka ngai tuana mai mai ani hi ti in wani chunga tiang thil a thlen nuwa tang khan ka mi thi ka len kwal renga chan na min pe thei tu tur ka zongin ka mel reng bok ka ngai tuana mai mai chu ni selang chuan chu tiang chu ka ti hau lawang ma se ishia em ka hmuhnawm po le ka ngai tuana mai chawani lawani ti hi ka chiang tulani tu ema chuan wan le mate te kha ti nat antum ngeya chumi chu nangma nge hi ini ati ta sia maya ajin chuan lokin chu tianga chuan ke hian enge telve na kanaya ti na lo zota fai chuan meti chunga thil theng kha ishia ani ti ro zirtir tu ten meti do kan hnuaya camera an hmu ti te po kha keima da ani ti in ashila ajin chuan kha thil kha nangma da monia ti na zota fa chuan o keima da ani achan chu atwar le tu tur chu mati kha ani ti ka hriat to wangania atia ajin chuan engwangin nge hetiang thuimin shil na chan ka hre thiam ho lo he thilawang hian shem thei ini ti in shia em atia fa chuan ka soina chan jok chu kha camera ka dana chan tak chu ani hleinem mun shan shana camera ka kam ruwa tunge thil ti swal tu nia poi khoi tu chu ni ti hriat theina turata ti kania ti na soya afona ajin hmelang punge na fai apom lai thlak chu amua fa chuan nang hian min bum poli tum reng su kamu mangram ang me chan ti rituma engwanga ti ngei ni tina zota ama chu chana asia du tak pe turin anorli bokani ajin chuan he skula zirlai te hinang mani du na chon in lo fing thiam khop mai mani du dana hnu chui ilo ti ve hi alo om zia ishe chuak to em ti in azota fai chu zalo takanuin lo om a nang hian engma hriat inei ve lo wani khamei chafing takani ti ka shia kan skula thiam thei ber ani bok chuan matipo wani dot chia om thin ani boka chuan adot le tur chu nang hian tunge ani isha chiang khop mai chumi chu keima kani engtin nge him taka kala om theina na engma ti lo tura min la shil thei zok tuin nge ring se iti nang hian in khaminia do kan hnuya ka thil hmu te po kha ishia ani tro hei hi ani ti na thil hmu chu alek chuaka ajina chuan in beng dai sham turin fai chu ashila ma se fai chu ain beng dai du lo enge chu thil hmu chu ani ti tele ashiat du thil tam tak chu azo trama ajin chuan abeng dai theidon lawani ti hria in fai chu achem zawa ni khoshelo chuan om ngalani hun liam to hau churon lang le in zirlai pani te chu in chung sa khan an lo la oma an school chu an nin to zia te an soi du na mi zong chuan an grade le result tur chau chu thupuya an nei thu te an soi bokani fai chu mun pakhat en ringot po anel omlo taka chuan lo har chuak zoka a mun ma chu a eng sen room bok a chung zone eng chu ala pheze uze boka ajina kha lo kalin fai chuan tunge ani chu azota ajin chuan ron hnai tutin nang hian thi phu ani ka that don che tin ora phlak tak chuna soya chuta fai chala chuna kut jung pui hian anama a khoi fu chi atia fai chu tui chung hnim lu ang mai hina tha thei talawa a khoi lo ve le apa nga ya om le thin thungani fai chuan engthil nge thleng hi tiarak chulin ajin chuan ha dam taka om tur hian alo shil thunga fa chuan tranpui tu aw roi bok chuta fai chuan ka that don che ti ve in atal tawak waka a phorna sui chu ti chatin ajin chu aron bo thluwa mundang ron lang chun zamin bata patang chuan fai chu aron thau chuaka ajina chuan ilo har chuak ta mo a tha e kha thila khan mak za som kwa ka piang che mak som dang chu min tha itum wangin ka payang ti in ashila ajin chuan tuna ri chuan thil om dan hi ila she thiam ri lo mai theya ma se ahma ilo hu to kha chu ingei tu na ina abum na mai che ani kha I chunga an chia zong ka hnut khiang to a lungai lo la tuna chuan I him to ania thatak khan omla thudik zong po ka sil vek mai thei che ani ma se thil pakhat I siat tur ala oma he khovela hian magic ang thil tak te hi om ve ani ti hi then khat te ro chu pui thuna thlak ang mai ania
alim kara po hian thudik tak hi alawin zeptel ve thin ani ti hria ta tha chuanin he industry a hian an kianga I chen puite po anom ve boka I hria em I hring nuna zirna ilakal pui me ka I hnunglama hian khovel dang thu ruk alo mani keipo hi anzinga mi pakhat chu kani ve a helai hmuna hian tu ema zong turin zirtir tu angaron kal mai kani mi pakhat he an chia zong lo tu hi skula hian black magic mang thin mi a oma thilmak tak thleng thin te ati tu le mo phur tu ber chu ama chuani chuan nang po hi atwar tu te zinga mi chu inia sin ti in ashila I himna tura tan tu na tang chuan helai hmun chen mai hi angai to donani ati bok fai chuan makti mel deuh hian mo alauti hua ajin chuan tunge miswale poi khoi tu ber chu ani ti nang hian min chui pui donani ti in fai nena chuan asoya